Hello. Engki makania I tuna handle ko meka I Delhi hian runner personal service kan ti vea chu enge kan ti chuan I aizola tir ko dolang do khan tir kwal thayang hian kan omani tir ka kan ni chu Delhi tir ka I certificate min lo lak sak ten tia chanin chuan milo bazar sak ten tia kha ti kan ti theya chu milo an dik sak tiang chi te kha kan ti thei ni chu mai ba ka I dam lo rong kal te kan kal pui theya hospital sang I trong thiam lo pon le pui tu tun le lo pon khang kan ti thei ni chuan motor hi kan kol ve boka Delhi chung fan kol te airport pickup drop te kan ti theya chuan I Delhi pona Agra Taj Mahal te kan kal pui theya chu mai ba ka outstation sang I Manali Simla ti te Mussoorie te kan kal pui thei motor klan thei na chin ho chu kan kal pui thei ve kan ni chu runner personal service na kan ti ania ilo mel hriat ve don nia